birbala thon thu bok kan ngai thaleang tun tuma po hian thon thu karon bel le dewanga pakhat mai kha chu toy deuh thina wangin kan ngei thlam sak ber tur chu tuile parzu ti ania ni kha chu emperor akbar chuan a court mi te hna chuan englui tuinge thaberang ti in zona asiama chu vele a court chunga mi te chuan your majesty ganga lui tuiso a thaberani ti in an lo chang diala an vai chuan chu tiang chuan an chang veka ma se birbal chu angoi ran maya emperor chuan birbal chuan a chang ve mi alo ti a mu chuan engwai nge ngoi ranga birbal ka zo nei chang mi alo nia atita birbal chuan polai tak mai hian jahan pana yamuna luya tuiso a thaberani ti in ron chang ta birbal la channa wang chuan emperor chuan makati hle maya birbal ya time ni ile khabu thianghlim chuan ganga lui tu chu thianghlim le bol hlo lo ti in azia ka sin chu ti chung chuan angtinge yamuna chu a thaberani ti the ti in zota birbal chuan jahan pana na sat taka ka ngei to hnuin karon chang ani e engtin nge tui water chu parzu thianghlim nen chuan kan khai khin theang ni chuwang chuan yamuna lui tui chu a thaberani ka ti ni e tin a chang le a court om zong zong te chuan soile tur po an thelova emperor me po chuan birbal chu dik ati hle ani ni kha chu emperor akbar chuan ngai to na dang anei le ta chu ni le thlate an tlak lo na tura kam ding tu chu enge niang ti chu ania ma se ngai to sakte ma sela a chan na tur omang chu ngai to chuak thei bok si lo atuka chuan chu zo na chu a court mi te chu azot vele ta an vai mai chuan an ngai to na samaya ma se tu mai na chan na rin tlak takin an pi thei bok si lo tam tak chuan thil sang sang ming an ron soya ma se an chana chuan emperor chu alung oi thei chia bok si lova chuta emperor chuan ngoi ranga birbal lo thu chu muta chu zona ngai bok chu azot vele ta birbal chuan han ngei to wang phota chuta maharaj nile thlate an tlak lo na tura anin nga na chu thil pakhat che omin ka ria aron tita emperor chuan ria chak tak mai hian ani chuan min han thilte eng thil nge nia tin azot fata birbal chuan thimna thla emo ni emo te en na chu achunga an tlawe ngai lo ani ti in a chang ta birbal a thu soi an han ngai thak chuan an vai mai chuan a thuak that zia le a chan thiam zia chu an fakta ani ne dang kan ngai thaleang adang kan ngai thla le tur hi lalpa diklo te ti ani birbal a fin na chu alo thang na sa tamaya khovelin an lo hreta Egypt lalpa me upoin birbal a fin na chu alo hre ve ta voi kha chu a fin na chu fia tumin alal rama chuan a som ta lalpa som nang chuan birbal po chu akal ve ta ni Egypt lalpa chuan mi pasari pariat vel an landan zong a po in ang vekhi alo ko khoma an vai mai chuan lalpa angin a chei veka lal thu thlenga a thu tir vek boka ama ngei po chu lal thu thlenga a thu ve boka birbal chu ron lut ta atira chuan an vai mai chuan a han ena a boi deuh naka chuta lalpa berma chuan a kun ta lalpa chuan makati hle maya birbal engtin nge khati tak olsam khan min hriat than theya ti in azot ta birbal chuan dam thlap hian maharaj heta kalo lu khan heng lalpa lem chang ho hian an vai nan ron mel chelom ma se nang ve thung chu ma ni in ring tok takini lo thuwa lalpa ang che ma sela an mi chuan an lalpa chu an en reng thawang ti in a chang ta lalpa chu birbala chunga chuan alom hle maya chumi hnuwa chuan lalpa chuan birbal le a minister pakhat chu alal ina kal turin atia minister chuan birbal chu lal in chunga chuan a hruai kwal vela atopa chuan ekin a hmu tir ta chuta chuan tumreng wangim emperor akbar a thla chu in frame thlap hian alo in tara minister chuan emperor akbar lem chu birbal chu a ko hmu kher boka birbal chuan wow emperor akbar a thla chu a hmun tur dik taka in tara ni hi alem rangot po hian hu hanga nei thate ania han en rangot po hian a hlom tham ania a han tia
chuta minister hnen chuan in lalpa chuan castor oil chu amamo lovang chu tiro aniam tin a zawt ngala minister chuan chan dan tur pawh hre lova birbal a zawh tum tak chu a hre thiam mai a chuta lalpa chuan birbal in emperor kan hmu sit wang ani kan ti mi alo ania ifin fia chawa ifin na fia nan chawa ti kan ni atia ti chuan Egypt lalpa chuan birbal chu thil pek tam tak thuam hnaw le tlereuh te a pe teuh a chumi hnu chuan India rama chuan a thon haw le ta chu Egypt lalpa chuan emperor Akbar atan lekha a ziak tel boka chuta chuan hausakna chiar sian rual lo ineya ma se i ro hluber chu birbal hi ani e ti hi alo in ziak ani ta hian ek ina mi hlau zawng deuh te thalak han tar chu thaphial mai theini castor oil han ti kha chuan in hre thiam tawh menga tel hnui nal ngai na chan te pawh kha awm ani mai theini ala thui lo reu me pakhat che kan bel lenge thumal om zia ti kan ngai thaliang chuma chon ka channel te khongai mi lo subscribe sak fek ro ti ha ka ron som choni le kan ngai thang birbal le emperor Akbar te pani hian thu hote te in hial hi an chin khop maya emperor birbal chu hne so tak taka ati hrap te hian birbal chuan thinrim na pawh nei lovin ngoi rangin a lo ngai thla thina ma se birbalan a huat zawng ingemaw a soi ve chuan emperor chuan tuar thei lovin a thin a lo rim em zel mai ni chuti chung chuan emperor chuan birbal a huat zawng soi phe tumina thei to pa chhuah reng mai boka ni kha chu emperor chuan agat hi akova ane na chuan thil chhumna tura poimo zong mi ron ken sakla stove po iron keng tel ngal don nia atia thu apek ang chuan emperor hne ra chuan thil chhumna tura man ruwa ang zong baka stove te chu an ron chhop ta chuta emperor chuan birbal chu kota a hne na chuan birbal voin chu irong bol ngei ei ka duania ei siam na poimo tur ang zong chu a om vek to a tuna man mo takin han siam tran tele atia birbal chuan engma soi lovin ei siam chu tran tanghala chuti lai chuan engma ti lovin emperor chu lo om vel mai maya avaki aboma om chu ron keng turin atile a chu vaki chuan pom te soin a zai vel vak vaka engemaw chen chu emperor chuan a ngai thla a chuta voile khata birbal kya gai randat ho ati thut maya birbal chuan engea soitum ti chu a ring thiam alo ring thiam hala maharaj shukar khai ti in alo changa emperor la chuan birbala chan chu hre thiamin a thinarim ta em ya eng a i soyam zia chu ke hian voksa ke emo atia birbal chuan bong sa ka siam le siam lo min zot ani lom ni ti in alo chang vele a emperor chuan ka soi chu kya gai randha tho ka tia ma se chu mi om zia chu ei siam ro khan i ei bokem ni ka ti na ni kha bong nen in zomna nei hleinem atia birbal chuan ke point ka soitum chu dang te lo maharaj shukra khai ka tia om zia chu maharaj chuan vaki khoya ka ti na mai ani kha chuta chuan ka soi dik lom ni om ze nei lovini thinrim ro ta ni kha atia birbal chana fing taka bang chuan emperor chu adang ta der mai ni ale tum tan chuan tok phat mai se kha jong khani top ta